Tuntruma Rangbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu ram hnuai thil mak then ni na ti Indonesia rama Armia Chanchin ani Armia Papua Indonesia ram hnuai missionary sikula no pangte zirtir thin tu missionary chu meithai pakhat kumsari malama thingkunga tanga atla ka wanga ke kal thei to lo tlo torin darkarya chung ke in tlanga alona amale a missionary thian pakhat chuan abei sei tur nei chun chu iswa Dr. Ro Puichau ani ti anrila ti chuan army le a thian pa chu phone signal an nei thei nan an tong traya chunu damlo an ran pui dan tur chungchanga thuron an mamo takzet ani nima sila rampalei lenga an oma thlaingi moza chung chu phone signal an nei to lo ti chuan thilmak alo thlengta chunu an tlo nu nirei lo te a chuan Papua Indonesia mun latak pakhat a thian pa ne na an tlo lain army phone chu aron ria atira chuan a phone alarm emo atia angai saklem lo nima sela a phone chu aron rile thina chu wangin a phone chu ha ip te atang chuan ala chuaka email alo dong reng mai ti amua chumi omzia chu a phone kha abiak po thei tina ani chu vele army chu alu kunin atong traya lalpa kalome henu enkol dan tur chungchanga biak tur dik tak ka biak theinan mintran puiro ti in adila army chuan a phone number nei ho chu manmo takin a en thlazung zunga a phone signal chu abole mayang ti alau le a ti chuan a thian nu pakhat nurse chu a number azuk mofu a khol ta a khol tlang thei hlau mai army chuan adin mun chu a soifi a nurse chuan chu nu khupliam ti faidan turte chu a hrila army chu tlanga a inlua anti infection antibiotics hliama pun lo na tura ve na damdoi mum ada chu damlo hne na peturin a hril boka minute ni chung chau anin bia a ti chuan signal chu abole ta a nima sela thuron hlutak don na turin an hun nei chu arei tok tho ani anu thlani chung chu army le a thian pa hian damlo dabrap ina chu kartinin an tlo thina an kalapiangin a hliam chu antifai saka a khup tivung tu natna rik thana tur damdoi antibiotics an pezia tongtrai thin turin an fui boka tu hne na nge ka tongtrayang ti in avoi khatna chuan azota mi pakhat a ming iswa hne na chuan tongtrai ro ti in army chuan a changa iswa chu a hrengai lova army chuan bible thon thu te mangin a mel hriatira chutia a hliam te ati fai pa chuan isuan damlo ati dam thin dan le middel ati dam dan a hrila then om khoveng te chu en turin an ron kal ve a bible thon thu te chu an ngai thlave a cholkar enge mozat aliam nu chuan avung chu are tial tiala a hliam po in zi omlam apan ve hret army le a thian pa chuan pathian hne na lom thu an soya thil thleng zong kha an thiam na pialam ani ti chuan missionary pani te chu Papua mundanga tho tur poimo an nei awangin chunu po chu thakhat chung an tlo thei talova nima sela ram hnuai mission schoola an no pang zirtir te kal tlangin chohrisel le ram muldam doite an thon thina missionary pani ten darkariat kal chunu omna khuwa an kal le thei masak bera chuan adabrap in pona dingin an hua army chu athap chuakta athil ngu chu aring theilo meithai kumsari chungot kal thei to lo kha ain kota tiang hol chunga akal avamua an thian duna an vakal nei chuan an lampanin tiang hol chungin akal chuya army thian pa chuan engtin nge ani thei ti in a au chuaka an pathum chuan in chunga an thuluta atong zong po in chunu mela chuan hlimna le hriselna alo lang chuaka ka tong trai zela ti chuan kana te adam ta ni isu wangani ti karinga tunge ani chia hrethiam lo ma ila kanuna inlo om tir awang hian kalom takzet ani ti in atusoi an hriathiam theinan zaizirin ashila hei hi atop na anilove isuan atidam chati iring ani chuan iring chunzomin athu ioi turani ti in army chuan ashila thakhat dang aliam le a
chu nu chu tiang po hol lovin akal theita a aladam tlon tling lo na in chunga a hna le lo lama a hna chu a thok chhun zom theito a then om te chuan mak an ti hle a chu nu rual chuan isua hne na an tong trai ve tran ta ani Papua a missionary a om hun chung a zo malokin a top nan chu nu nen chuan anin mule a ama a pathian alo biak thin dan chu a thlamuan pui zo to lo thu a hrila inin khom kalo zom ve theyangem ti in adila army chuan theite reng mai kanu nima sela kan biak in hi a hlalutuka engtin nge ke in dar kariat lai ikal theyang ti in achanga isua chu mintidam tu ania ama chibai kabuk angayani ke a kalle thei turin min tran puya chu wangin biak ina ama chibai buk turin kakal vedonani ti in chunu chuan achanga thui takke in akala chu min huwa tang chuan cholni tin a in khom ve tha ji a afa te pali po ram noi mission sikula anja in alu tirta ani afa te chau sikula chuan ron lut lovin an khuwa a no pangjong zong te chu an ron lut vekti armyan a hria chuan mak ati hle a an thin om te chuan isua thil ti theina chu an mu puya an fa te po ama hreve turin an du'a katana thil ti theilo chu pathian tan chuan ati theiani khanu kha rin omin omzel se ti hi katong traina ani ti in army chuan asoyani voin 13 Sabbath tholom then khat hi Papua Adventist Theology College classroom te office te library tele auditorium te saknana man anidona kumsang ni som pakua a Papua mundanga an college munchu tuilianin ati chiada wangin nabirea anin sona tuna hian Adventist Academy classroom te ho in anzirlai te anin mukhom ve thin ani voina cholni voi som pathumna tholom hi Myanmar ram project pani preschool le Center of Influence Rangbawlna tur mun saknan le Brunei health clinic sakna atan man then ani don bok ani phal taka tholom I tho wangin kan lome khati zong kha Rangbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani